tun tum chu sang ni som par kuma thil thleng tak tak nia sai thil thleng rap thak le makdang lam tak mai pani Chanchin sai kan tum don ani a thlen na hmun le ni te ero a hrang dei thung ti kan hredon nia tin ka chanela thil thleng tak tak nia ka ron sai thin te hi adik chi em fin fia na ka nei bik lawa a ziak tu te zia dan angin ka chiar mai thin ani oi lo chu nang ma thu thu ani mai ka thoron chiar thin te hi ka ngai dan le oi zong ani vek bik lo ti hi min hriat sakla ka du bok ani ole ang po ni se kan thu pui lama chuan lu don ang miang Thlâm hrâng kum sang hi le som paruka ataka thil thleng ania mi ril ru hliam palte thil om thei ania wangin a hmun dik ero kan thup don ani aizol nei deuh lama khopakhat a thil thleng ania hmun phia om hun lai ania nu pahnih hi hmun phia kek turin zingkar an chhuaka hmun phia chu ni lengin an keka khua lo tlai lam deuh to awangin hon an tum ril ruwa ma se an hmun phia ke na thlang loka chuan thlam alo om reng maya ramriak papahnih an lo om bok nge a hmun phia ke ka chuak nu pahnih te chu an zidak luta an lo in hmel hriat hlom nge a an ti luama ma se khua tlai deuh to awang chuan nu pakhat zawk chuan a thian nu chu haw turin a sawma rama riak mi pahnih lo om ve te chuan riak ve turin an sawm ve boka a thian nu chuan hon san mai turin a hril ta a chutin a na chuti in a haw san ta a khua chu a thim zui ta boka ramriak papahnih te chuan zu an lo pai teuh wang lek chu ni in chu mi zu be sei chu riak turin an lo in thlem thlu alo ni a zana chuan ramriak papahnih le chu nu chuan zu chu an in ho ta ni ngei tur ani atuk zing khua lo var chuan a thian nu haw san tu nu bok chu chulai an hmun phia ke na chuan hmun phia kek tur bok chuan a kal le a thian nu thlama riak ve ta chu ngai ven tur chuan a zu kal hmasa a thlam bul lok a thlen chuan tho te thlok nuai le thang deuh huam a hria in a hmuta a an en nak chuan chu thlam hnuaiah chuan thi sen alo bonuai maya thlam chung pol lut ngam lo chuan hlau em chungin midang pun turin atlan le tawata midang hrilin police te an phone boka police ten thlam an zuk thlen chuan a kongka an hong chu mi papakhat le hmeichhia a hmatlaya a thian nuin a haw san tak ngei chu ruak vekin chuata an lo mu duna an lua te chuan vuak na hnu hma a awm chek chuka a taksa chema sa na hnu alo thler diai duai boka an thi sen chu thlam chuata le thlam hnuaiah chuan alo bongei ngoi mai ani ruang an hlawm hma chuan kon pui khua atang chuan ruang en tum mi pui po an tam to hle ani a that tupa an man hnua a in puan na chuan zana an zu in phurin hmeichhia kha anin chu a that ta ni in a sei tual tha na a thlen atanga kar ni na vela chuan zan lon pa ram wachal sakap thei zet mai hian tual tha na bul hnaya hian zan dar riat bor vel atanga dar ko bor vel in kara sa changa thom chu a re tlok maya om na lai a rem lo em awang chuan thut that tuma a in siam rem lai tak chuan mi pa o ni chi si lo meichhe o ni fam kim chi bok si lo hian treng deuh chuai chuan helai hi karamani hi tuma ron kal ka phal lo hi a ron ti treng ta chur maya chu pa hlau lutuk chu a tho loka a scooter da na lampan chuan atlan ping ta hal wang mai ani chuta chu o bok chuan anei zui war mai boka a hlau ngang aniang a scooter da na po chu a thleng thuaya man mo taka khik nungin tlan chu mai atuma a scooter hnung chu mu thei si lo hian a pot bet ta tlat mai ani reife tlan chu tuma a chei hnu chuan a tlan chuak thei ta ram ani zan lon a thlen le hnu po chuan a hlo na ala re thei reng lo maya an ma ni in lama po riak ngam loin anu pui fataw te nen anu le pa te ina riak turin an kal hial ani chung thilvel chu khotlang beng a zan la lai na thleng nga la chutia patling meu hlau hlopa siam tu chu thalai rualin izuk fiang ti en two wheeler panga kengin tlangwal som chu thlam omna lampan chuan an tlan liam ta nga la
zan lo na tanga kilometer nga vel lek ani wangin an thleng thuaya an han hoi kual vela are tlok tloka thom chu an hramai lova an hnu deuh loka chuan a hmaa o an khopai na hriat ang bok chuan a soi ngai a ron soi le ta cher maya anui thler le vak boka an ni po chu in ti pachang zo lovin aranga tlan ho le an tum chu an liar thei ken chu an han ti nung na a an vai mai chuan an tlan chuak thei le ta hau lo maya an liar thei chu an hnunga pot bet tu ang mai hian atang tat hlomani rei deuh fe an chai hnu chuan van nei thlak takin an tlan chuak ve le thei ta hram ani rei fe chu helai hmun hian mi ngai ven a hlo a an hlau hlom thin hle ani enge thawm ngai na om lo deuh hriat tur te a om fo tak sia chuan chu thlam chu an thiata thlam thar te sak le ani a chu mi hnu chuan thawm chu an hra zui tangai lo ani saku ko a mihring an lai chuak thil ni thei le thei lo om na khovela hian thil mak ber le oi om lo zet hi a thleng ve fowa tun tuma ka thil ron soi tur po hi tam tak chuan in oi lo mai theya ma se atak le ka thian te ton ngei ani sia amak dang dai ve ema ka ron ser ve don chawani kumsang ni le som paruk mar thlatir khan ka thian te pathum an ming chu seilang lo mai la chuwai thang kam turin hmun puirama an riak luta thlasik lai ani buk nen a votin chet vel chu anuam lo an ti kher mai an zan khat ria na chuan an hlo tling phiana zupol zali somthum pariat te mek mai an oka lo tling anin ti in nuam an ti hle maya an zan mut po atui tlang aniang an zinga tho masaber po fere sana atho chuak char maya ma se chhun lama ti tur em om lem lo awangin an eng hel lem lo ani chote ei khama anin ti fel hnu chuan an zinga pakhat zun ram thiar chuan thil hmu anei tatlat maya mihring chia hi a hmu lai reng chuan saku kwa atlan lut ati tatlat maya a thian te pahnih chuan an oi lovin thil ni thei lo le amit vai mai ani thu an hrila ma se ani chu atang na in saku kolai chu a rot tatlat maya chutin na chu ti in an pathum chuan an laia a kwa hi a bir dewa wangin lai a har em mai le ngala chunu herboy an lei hnu po chuan eng thil thar te chiama an mu chuak lowa an beidong titi to lama an zinga pakhat tlom ngai falin an lai le chu pu ko chunga chuan mihring puitling pian le fu ka kim vek mai chu alo thu ran mai ani atira chuan an hlawin tlan chiat mai an tuma ma se chu thil chuan an lam hoin kut aron huya thil engemaw seidu anei niang tiin an zinga huai sen ber le upa ber chu avakal hnaya a thian te pahnih chuan an hlawin hnai po an hnai ve ngam der lo ani darkar chan ve don hnuwa a ron let le a hmel adang lamin dik lo an hmutatlat maya an thil zawla a rul tok chein a changa arang thei ang berin kan ho ang ti bak chu soi thui du anei lo ani ti chuan man mo taka in siamin an ho ngal ta a kan thian pa chu in an thlen atangin adam lo ngal ta char maya adam le hnuwa po chuan kha mi tuma a thil ton saku ku ami thil hril kha a soi chuak du ngai reng lo ani makan ti thin khop mai